Hlauhawm phena thuruk ziaktu Kima Pachuau. Kum tam tak liam ta a Mizoten thiam zirna lama pur kan chawkna hmunpui ber thin Shillong khua a in ruang hrang hlauhawm tak chanchin leh a phena thuruk inthup awm hi in sawi ve thung teh ang. Madhya Pradesh lam chhuak chhungkaw pakhat hian Saint Edmund College bul hnai lawkah khuan inhlui tawh tak mai British hun laia sak daih tawh an rawn luah a, an chhungkaw pa ber chu IAS officer niin Meghalaya sawrkharah hna sang leh duhawm tak thawkin Punjab atangin an rawn sawn chho a, a nupui chu nu lian leh hmeltha tak, thenrual pawl thiam tak leh thil phal tak a ni a. Fa pahnih neiin hmeichhia leh mipa nulat tlangval hre tan tawh an ni. He inah hian thla khat dawn an khawsa tawh ang tihah chuan nu ber chuan sazu thi uih rim a hriat tak tlat avangin sazu thi hmuh tumin an chhungkua chuan an buai an buai ta mai a. Chu thil rimna tak leh tawrh hrehawm tak chuan kar khat vel lai an chhungkaw nun hlim leh thlamuang tak chu a tibuai ta a. An inchhung hmun tin hmun tang an en kual a, an beidawn hnuah an thenawm hnai leh an pa thian leh thawhpui te thlengin an pun ta hial a, chuti chung pawh chuan eng an ang thei chuang lo va. Midangte pawhin a ngaihna an hriat sak theih lo avangin an inluah chu insawnsan mai turin an rawn ta hial a. Nu ber thu ang chuan thil kal se, fel takin chu in chu an chhuahsan thuai ang a, buaina zakhua tawng lo leh Nun tluang pangai takin an hun an hmang chho zel mai tur hi a ni a, mahse pa berin tlawmah a la tlat mai si. A office kal hma leh haw hnuah chu thil rim chhe tak mai zawn chu hna berah a nei ta mai a. Tuk khat chu leh nu ber zing tho mun phiat chuan uih rim chu a hma pawha a lo zawn tawh a lo zawn tawhna in hnuai pindan te pen atanga rawn nam ngei a ni tih a hre chhuak ta tlat mai. In hnuaiah chuan chhuk thlain eng thil thil emaw ni hnawk nuaia inhung tlar del dul chu uluk takin a bih kual a, a hnim pah zel bawk a, kil khat a almaira thinga siam hlui tawh tak mai atang ngei chuan thil uih rim chu a rawn nam a ni tih a hre chhuak ta a. A pasal kai thoin an pahnih chuan chu almaira chu an han en chiang a, a chhungah chuan engmah a awm lo. A hma pawha an lo en vek tawh nu a ni hrim hrim a. An fapa kai tho lehin an pathum chuan almaira chu an han nam tawlh hret a. A phen bang ni mai turah chuan kawngkhar lian vak lo a lo awm reng mai tih an hmu ta a. Almaira hliah chiahah chuan thir kawngkhar te tak te uluk taka thira siam tui ek deuh bur tawh hi lo awmin tala lianpui Tui ek nasa tawh tak mai hian a lo inkalh bur mai a, tala pawh hun rei tak tih chet loh leh hawn tawh lo a ni tih a hriat theih nghal mai a. Pa fate chuan tuboh lian ruai meuhin tala chu chhut hawn tumin an chhu ta bur bur mai a ni. Beidawn tawh lama an chhut chhiat hnuah a kawngkhar pawh chu thir tiang a kar an nawn ngai khawpin a lo inkhar rei tawhin a lo tui ek nasa tawh a ni. Kawngkhar an han kar hawng chu a rawn uih nghal huam huam mai a, tukverh a awm loh avangin a chhunga thil awm hmu tur chuan a thim viau a. Inchhung lamah Petromax han chhi te te in Petromax nen chempui nen an pafa chuan chu pindanah chuan an lut ta a. Pindan lai takah chuan mi pakhat hi thir khai diat hian a lo inkhai reng mai a, a thihna a rei tawh khat tawh tih hriat takin a lo tawih nasa tawhin a tawih te chu chhuatah chuan a lo luang kawi nguai tawh mai a, a inawhna thir khai diat pawh chu a lo tui ek tawh a ni. Chuti chung chuan chu pa chu hun rei lutuk chutiang a lo awm reng chu niin a lang thei tlat lawi lo va, an han ngaihtuah vang vang pawhin he in hi an luah mahin luah lovin kum li vel a lo awm ruak tawh a. A hmasa a lo luahtu hnuhnung ber te lah chu Irish sap chhungkua niin an pa ber chu college pakhata thawk thin a ni a, hemi hun phei hi chuan an ram lamah an haw daih tawh a ni. Tichuan Police lam te hrilhin thenawm khawveng leh chanchin hre hmasa sa chu an rawn kal nghal zung zung a. Police lam chuan thla te la in ukil te nen uluk takin an han en te te a. Chumi hnu chuan ruang chu la thla in sarang in an tuam a, inchhung lamah an la chho ta a. A uih nasat em avangin a kuang tur pawh uluk taka siamin a hmai lang thei turin a hmai zawnah darthlalang lang tlang thei an dah bawk a, chuta tang chuan a duh apiang en theih turin a hmel chu a lang thei a ni. Hemi ruang hi a mak ngawt a nia, a taksa dang te chu tawih nasa tawhin a zahmawh bawr vel phei chu hmuh tur pawh awm tawh lo mah se a lu lam erawh a la him tha ang reng viau mai. Han en vang vangin eng hnam ber nge a nih ang tih erawh hriat a har hle. Hei hi a chhan ni thei chu rip chhungah a lo inkhung rei lutuk tawh a, a dang var pup a, a hmai te chu vung lai leh thep lai te awmin hliamna hnu ma ni awm tak tak te nen a inpawlh sawp nuai mai a ni. Mingo nge vai nge India marchak Mongoloid lam thlah tih pawh hriat chian a har hle. Khasi erawh a ni lovang tih a lang mai. A chhan chu Khasi ni tura a tet lutuk loh avangin a hmu ve tu ngei Mizo pa pakhat chuan Mizo a nih pawhin Zopa ah chuan a lian pawl tak a ni ang, fit nga leh inch riat vela sang a ni a ti. A thawmhnaw atang chuan mingo sap ni mai awm tak a ni a, mahse sap thawmhnaw hi hetih lai pawh hian heng lai velah chuan an inbel tlangpui vek tawh a ni. Tichuan he thil mak hian kar lovah Shillong khawpui a fan chhuak nghal a, mi tam takin an en huai huai mai a ni. A tuk leh zingah phei chuan Hetih hun lai pawha hun eng emaw ti chen lo chhuak tawh Shillong Times chanchinbu pawhin a thla nen a mak danglam dan nen an chhuah chuai chuai a. Tun hma deuh atanga chin hriat loha mibo nei an awm chuan chung mibo nei chhungte chuan a taka an chhung bo ta chu a nih leh nih loh chian a that thu nen an ziak a. Police lam leh Magistrate te chuan mi ruang chu Postmortem zawhah Police thahna ah emaw damdawi in mithi dahna lama dah mai turin an ti a, mahse postmortem zawh veleh chu in ngeia dah rih tur in a in luah tupa chuan a ngen ve tlat a, a ina thil thleng leh a lo buaipui nasat tawh dan te nen a tawp thlenga pachan chan a tum ve tlat a ni. Amah sorkar lama officer sang tak a lo ni bawk nen a duh dan ang chuan an ti ta a ni. A zan thum zanah chuan mipui pawh an han ta duak a, hei hi a chhan pakhat chu khulai bawr vela an hnam chin dan a nih ve bawk vang a ni. Thiante thu rawn zawmin inneitupa chuan Khasi tlangval pasarih zet tlawm ngai turin a ngen a, a duh apiang zu, sa, kuhva leh a dang dang pek zel intiamna nen Ninga hnua an phum thlengin zantin an awm chilh ang a, a phum zawhah cheng za theuh an hlawh dawn a ni. Chhar a nih atanga ni sarih hnua phum turin Magistrate in a ti ta a. Hemi zan, a zan thum zan hian inneitunu chuan mumang mak tak mai a lo nei a. A mumangah chuan tlangval hmeltha tak hian eng emaw tihsak turin leh a ruang pawh chu tumahin an rawn ngaihsak dawn loh avanga Phum thuai turin a lo ngen ngawih ngawih a, a tukah chuan a pasal hnenah a mumang chu a hrilh a, a pasal pawh chuan mak ti hle mah se, mang mai mai avanga remruat sa leh sorkar thuthlukna hial pawh lo awm tawh tih danglam chu a duh lo bur mai a ni awm e. Hetah hian kan hriat tur chu he in hi sap ho tih dan thik a sap endikna hnuaia sak a ni a, Pindan pawh eng emaw zat neiin pindan zau pawh a nei a, hemi ruang kuang pawh hi pindan zauah hian dah a ni a, mut an hmuh that lohna a rei ta bawk a. A ni ngana ni chuan nu ber chu an nupa pindanah a lo mu zawk a, mumang rapawm tak neiin a che chhuak vak a, a fate chu an va tlan lut thuai a, mahse a mang hi a fate chu a hrilh lo a ni awm e. Tlaia an pa pisa kal bang nen chuan rei tawk fang a pindanah an inbia a. An lo chhuah leh chuan an nu chu eng thawl ta huai hian a lang a. A chhan leh vang sawi chuang lovin awm ve dangte hnenah leh an fate hnenah chuan ruangphum a nih ma zan thum chu hotel-ah an chhungkua a an riah hrih tur thu an sawi a. Chumi zan atang chuan an in chu an riah chhuahsan ta a ni. Hemi zan chiah hian buaina zakhua leh zual leh hun rapawm tak he inah hian a lo thleng ta a. Khasi thianho pasarih bulah chuan inneitupa pawh zan rei tak a awm ve reng a. An zu te pawh tlem chu a inpui ve a ni awm e. Heta tang hian Khasi tlangval pasarih zinga mi ngei sawi danin sawi zawm tawh ila. Hemi zan hian inneitupa pawh. A thian pakhat nen zanlai dawn kan bulah a awm ve a, min kalsan tak hnu chuan kuang bul mai chhuata zam pher phah chungah chuan lehkha kan deng a. Nakin deuhah chuan kan thian pakhat chuan fiamthuin zanin chu mithi hi kan lampui dawn a ni a ti a. In neitute awm ta lo nen, kan rui deuh bawk nen, hemi zan hian fiamthu nen kan ri teng tung mai a. Ruang lampui tumtu chu fiamthu taka nui bawk bawk chungin a tho chhuak a, kuang chu a va pan hnai a. Mithi ruang chu va en in a va be vel mawlh mawlh a. Kuang hi dawhkan lianpui chungah hun a ni a, a entuten a hmel an hmuh chian theih nan a lu chung zawnah chuan electric bulb pakhat chhit eng a ni a. Kan in lehkha den tui em avangin engtin chiah nge ruang chu a va biak kan hriatpui chiah lo va, thawk lehkhatah hlau lutukin a che tuar a. Kan lamah a rawn zuang kat phei dawr a, kuang saw, mithi saw a rawn meng nia, min rawn nuih vur vur leh nghal tiin a rawn che nasa mai a. Kei chuan thinrim titiin, Khawi lam ruang mah in a nuih lo vang che, rawng rit, i zu i khulh hnem lutuk a nih kha, ka lo ti bak hluk a, mahse a ṭan huai ngam em avangin kan ṭhian pahnih dang chuan ruang chu an va en a. Engmah danglam an va hmuh lo avangin kan thianpa chu fiam bawrh bawrh chungin an rawn let leh mai a. Thianpa inti chiang chuan tlawmpa ekah lain ka va en leh ngat ange a ti a, amah in a phei leh ta a. Hemi tum hian kan lehkha den lai chawl in amah chu kan en thap a, a han bih dek dek a, Aa tiin a au vak a, chhuatah chuan a tlu lawm ta thlawrh mai a. Thianpa harh mai thei lo chu sir lam deuhah kan bawi sawm laih laih a, chumi hlan chuan keia intihuai chuan ruang chu ka va en ve ngat a, uluk takin light engah chuan ka va en vang vang a, engtin mah a awm loh avangin midang ho lam hawisan pahin a pangai vek engtin mah a awm lo Intithei lam lek lekin ka han ti a, ka tawng zo chiah ruang ka han en leh chu a lo meng ta kuau mai a, e mak tak a ni. Ka mitah tak min en in a mit vun tawih bang chu a khap ta fuk fuk mai a. Thianpa kha nge au ring zawk kei ka hre lo na a, hnung lamah ka kat dawr a, ka thianpa chu ka au chul mai a. Kan vaiin kan han bih dek dek a, danglamna awm lovin a lo awm leh tawh a, thianpa thi dang pawh a lo harh leh tawh a, thil awm dan kan han sawi khawm a, inthuruala haw dial kan rawt thlu ti tih mai a, mahse in neitupa leh midangin min ngaihdan tur te kan han ngaihtuahin a ni thei emin kan hre si lo, hreh tak chung chuan chumi zan na nana chu awm tlaivar leh hram kan rawt thlu leh ta zawk a. Zanlai dar thum vel a ni a, kuang lam hawia lu dahin chhuatah kan bawk a, mu chung chuan zu kan en a, thawk leh khatah electric power supply a tawp thut a, a thim ta khup mai a, tumah tawng lovin kan ngawi nghal mak mai, Petromax pawh kan inchhawp ngei a, mahse tuman chhit tum lam kan tintuah hman lo. Kuang chu dawhkan atanga pawh tawlh angin a ri hruih hruih a. A hun lai boruak hi rapthlak tak a ni. Tun nu mahni inlum atanga han ngaihtuah chhuah leh hian a hlauhawm tulh tulhin ka hre nghe nghe leh nghal. Kuang chu chhuatah chuan a tla ri ta bur mai a. Kan che rual thawt a, engmah tihna chang hre lovin kan invuan nghet hle ringawt mai a ni. Mi ruang ni awm tak rum ri huk kan hria a, chutah a ri deuh ruap a. Chutih lai tak chuan electric chu a rawn awm leh ta hlauh a, rang taka tho rualin kuang chhuata a khaikhup zawnga lo let ngut chu kan pan phei a, tuman tih tur min hrilh lo. Kuang chu kan zang thal a, dawhkanah bawk chuan kan dah leh a. Kan vaiin a hmel kan en a, a hmui hmai put dan chu a hma ang lo takin a lo danglam tih kan hre thei a. A chhan chu thinrim awm tak hian a hmui hnuai lam chu a pet tlat a. Hlauhna mak tak takin min man a, in chhuahsan tumin kan bungrua engilo vel kan khawm sawk sawk a. Chhuak tura kawngkapui kan nem hawn dawn mek lai chiah chuan electric pawh thim tawh chuang lovin kuang chu chhuatah chuan a tla leh ta bur mai. Kan hlau lutuk chu chhuah hmasak tumin kan innek bawrh bawrh mai a, kawngkhar lah chu pawn lam atangin a lo inkalh tlat mai niin a mak leh zel ngawt mai nia. Pawn lamah a chhuah theih tak si lovah chuan bang nghengin kan ding a, kuang lam chu kan thlir thap mai a, chutah kuang thing chu a ri bur bur mai a, kuang chung lam chu a chhunga mu chuan a rawn chum. che ta mai a, rang takin a lo chhuak a, kan lam a rawn hawi a, a meng tle ru a, a ka zau taka angin a khabe a uai hnuang a, a ban phar kakin min rawn man tumin kan lam panin a rawn kal phei ta mai a nih chu. Pui tak a ni. Chetna chang pawh hre lovin kan en thap a, chutah electric chu a thim leh ta thut mai bawk a. Kan inpawm a, kan tlan darh bawk a, Kan che vak vak bawk a ni tih bak chu ka hre lo. Kan hlau lutuk chu kan lo thi dang titih vek a ni ang. Thenawm hnai ten kan au che thawm hria a rawn inpun khawmin kawngka pui chu rawn hawngin torch light leh eng dang nen an rawn tlan lut ta a. Thi dang leh mumal nei lovin kan lo awm vek a. Kei phei chu chhuatah mu zang thalin ka lo meng a ruai a. Awmze nei lovin ka ban ka lo phar kual vak vak a ni awm e. He thil thleng zawng zawng ti mak leh zualtu chu hetia an thenawm hnai ho an rawn thlen hian ruang chu hmuh tur a lo awm ta reng reng lo va, an hmuh chhun chu kut tin pakhat chiah a ni. Chu lah Khasi tlangval ho zinga mi pakhat kut tin a ni bawk si. Ruang chu hmuh lovin a awm hlen ta a, he in luahtute pawh he inah hian zan khat mah an riak leh ta lo. A hnu lawkah hian an chhungkaw nu ber chu amahin a zin bo vang vang a, a hria inti ten thla nih dawn a zin bovin an sawi a, i ri len lamah a zu kal a ni awm e. Chutah chuan enge a zu tih a, eng atana zu zin nge a nih hriat zui a ni ta lo reng reng a ni. A pasal lah a nupui zin lo haw leh hnu rei vak lovah Central India khawi lam emaw berah chuan an transfer ta daih bawk si nen thuruk inthup eng emaw tak a awm ngei a ni tih chu a thu hian a chiang mai awm e. A tawp ta.